Mana Friday thlirtute, in zavaiin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk theuh cheu a. Pathian khawngaihna hun tha kan hmu leh ta a, a hmasain Lalpa hming chu fakin awm se. Tun hun min hruai thlengtu leh damna leh hriselna min petu amah chauh a ni a, amah avanga a thu rawn hrila rawn puang thei ka ni a. Pathian hi aw ropuina leh chawimawina ka lo hlan mawlh mawlh duh a ni. A hmasain Pathian thu i lo ngaithla ang. Korin khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn pakhatna, Bungriat chang khat thu, Tin, milemte laka inthawina thilte kha chu, thilte thu kha chu, kan zain hriatna kan nei theuh tih kan inhria. Hriatna zawngin mi a uantir thin a, hmangaihna erawh chuan mi a siam tha thin. Hriatna zawngin mi a uantir thin a, hmangaihna zawngin hmangaihna erawh chuan mi a siam tha thin. A thu Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Pathian hmaah i lo kun ang u. Aw Lalpa, chungnung ber kan Pathian min hmangaihtu, kan kianga englai pawh a awm reng a, kan tana awm reng thin Pathian kan neih che avangin i hnenah lawmthu kan lo sawi a. Lalpa, i khawngaihna hun tha min pek leh tak avangin i hnenah ropuina chawimawina chu Lalpa ka lo hlan mawlh mawlh duh che a, tuna i thu ka rawn puan chhuah leh tur kal tlang hian nangmahna ropuina chu Lalpa a lo chang thar leh mawlh mawlh la. A ngaithlatu leh a sawitute kal tlangin i thu taka min chhuah zalen lehna chu a lo i Thlarau Thianghlimin kan zavaia thinlungah a lo thlen tir thar leh theihna turin kan rawn dil a. Nangman kan thinlung rilru ngaihtuahna te Krista Isua mi lo ven sak leh a, he sermon kal tlang hian a ngaithlatu leh a sawitu ngei te pawh Nangmah hriatchianna leh nangmah luhthukna kan lo kal leh theihna tur atan Thlarau Thianghlimin mi lo chanpui ang che. Chung chu kan Lalpa Isua Krista hmingin lawm chu sawi chungin kan lo dil e. Amen. Awle, tuna ka thu rawn puan chhuah tur hi ka ngaihtuah nasa khawp mai a, a hmasain ka lo sawi duh chu chumi hmain ka sawi duh chu hei he sermon ka rawn shoot dawn hian ka rawn hmanhmawh lutuk kha Kamis ber kha ka rawn keng ta lo ni chu. He sermon mana Friday kher hi chu kamis han hak deuh kher hi ka duh thin a. Mahse a tun chum chu t-shirt nen a ni mai kha ka ti hman tawh a. Amah erawh chu ka rawn kal kawngah khanin kan dawrah rawn kal teh a ti a, nimin piah atanga mi rawn betu hi awm tawh nih chu. Chuvang chuanin a rem em mai a kal kawngah awm sia ka va kal teng ka va ti chu ka va lut chiah chu Kamis hi mi lo pe anih chu a a mak hi ka ti khawp mai a, kamis ka ken theihnghilh lai ber kher a hetia kamis thar mi lo pe hi a hming kha sawi a duh chiah lo vang khanin aw ka lo zah eng eng ka lo hmai zahna avang khan ka lo sawi kher lo mai ang a, mahse aw kamis min pe tu kha ka lawm tak zet a hei ama zarah nalh takin ka rawn lan theih phah a ni tih kha hmasain ka rawn sawi duh a ni. Aw le tun tukin tuna Pathian thu ka rawn puan chhuah tur hi tuk inah khanin ka ngaihtuah nasa lutuk a enge Sermon shoot a ngai sia enge ka sawi ang aw tiin class ka kal pah khanin bike ka khalh lai hian ka ngaihtuah a nih chu. Chuanin bike kan khalh a ka hmaah hianin motor hi tlan a lehpel ka tum lehpelh ka tum lai tak hianin he Pathian thu ka thinlungah a rawn thleng ta chumi chungchang te chu nakinah ka rawn sawi zau ang a. Chumi chang chuan Pathianin thu mi rawn pek ta chu lirthei Motor emaw bike emaw aw lirthei hrim hrim atanga ringtute hian zir tur kan lo neih zia kha min rawn hriat tir ta a. Lirthei atanga kan zir theih hrang hrang kha ka rawn kal kawng tluanah khan Thlarau Thianghlim hian min rawn hriat tir ta a nih chu. Lirthei kan enkawl danah te a ni emaw, lirthei kan khalh danah a ni emaw khatlai atanga ringtu nun nena inhmeh bel tur thil tam tak kha Thlarau Thianghlim in ka thinlungah a lo dah a. Chung thu chu Ka rawn puang chhuah dawn a common lo leh a common lo dawn khawp in ka hria a, kei pawn ka inbuatsaih lai hian ka hlawkpui khawp mai a, nangni pawn Pathian khawngaihna zarah in lo hlawkpui ve ngei pawh kha aa Lalpa Isua khawngaihna zarah ka lo beisei pui bawk cheu ni. A hmasa in ka lo sawi duh chu chu motor lirthei atang kan rawn zir dawn a, a hmasa kan hria tur chu lirthei reng reng chu kan han khalh char char ta a, thla hnih thum a rawn ral a, enge tih ngai kan tih chuan Thla nih thum a rawn ral ve leh kan lirthei leina kei pawn bike ka nei a, thla nih thum a a ral ve leh kha lirthei siamtu zuartute hnenah khan ka va kal a, ka lirthei hi ka va enfiah tir hei sap tawng chuan servicing an ti thin a, kan hriat dan tlang lawn tak pawh a ni bawk a, servicing kan va tih tir a ngai thin a nih chu, chutah chuan kan bike kha kan va keng ang a. Khawlin kan lirthei, motor a ni emaw, bike a ni emaw, an lo enfiah ang a, dik lo lai a awm em le, tha lo lai a awm em le maw? Thla hnih thum kha kan khalh char char sia, eng nge chu lirtheiah khan dik lo awm kha an lo enfiah ang a, a that lohna lai kha a tha zawkin an lo thlak danglam thin a nih chu. Chuan tha takin kan han chhuak ang a, a nuah thla hnih khat, thla hnih thum nuah emaw kan va kal leng a, an lo enfiah leng a, khatiang reng reng khan lirthei chu kan enkawl a ngai a ni. Chutlai changa Pathianin a mi lo hriattir ta chu, tak chu keini pawh hi, keini ringtute pawh hi maw theihtawpin rawng te kan bawl a, theihtawpin kan eng nge ke kan pen a, Lalpa ram zau nan kohhranah te, thalai zawnah te tikhan phak ang tawkin rawngbawlna kan nei thin. Mahse Lalpa hian a lo ngaih pawimawh chu maw? Thlarauah hian servicing kan ti ve thin em le? Thlarauah hian Lalpa hnenah hian va in enfiah tur hian kan va kal ngai em le tih hi kan inzawh a van pawimawh tak em? Maw? A thu nghak lo te hian kan lo kal leh pawp pawp thin em? Mahni tha tih chinah, mahni nuam tih chinah mai te hian rawng kan lo bawl thin em le? Rawngbawlna ah te hianin thinlung dik lo pu chung hian rilru dik lo, rilru kawi tak pu chungin rawng te hi kan lo bawl reng em maw? Kan rawngbawlpui te itsikna te, pawhthlak duhna te kan lo nei thin em le? Davida chuan engtin nge sawi kha? Psalm 130 chang 23 leh chang 24 Aw Pathian, ngun takin mi en chhuak la, ka thinlung hi hria ang che. Mi fiah la, ka ngaihtuahna te hi hria ang che. Tin, keimahah hian suahsualna kawng kawng reng reng a awm nge awm lo en la, chatuan kawngah chuan mi hruai ang che. Davida hi maw kan hriat dan tur chuanin hei, ah kan hre lutuk a, Davida chu kan hre vek, mahse kan Ka lo hriat loh chin chu maw, Davida kha a dam chhung zawng khan indona a bei apiang khan hneh loh hi a lo nei lo nih chu. A van ropui tak em ka ti. Indona a nei apiangin a lo hneh zel a, Lalpa chakna ringin Davida chuan indona apiang a lo hneh thin a. Engvang nge Davida kha ti khan Lalpan ka thinlung ang pum mi a lo tih chhan? Engvang nge indona te kha a hneh reng bik le? Engvang nge Lalpa kha a lamah a chan em em reng bik le? Engvang nge Davida kha a hlawhtlin em em, a hmui ngil em em, thlarau malsawmna te kha a dawn nasat em em kan tih chuan maw Davida khan Motor pawh servicing kan va ti thin ang khan Davida khan amah leh amah kha thlarau servicing Pathian hnenah khan a lo va kal a, engtin maw sawi Lalpa min en chhuak teh ka thinlung hi hria ang che ti chu theihtawpin Lalpa tan a lo nung mahse maw Lalpa hnenah hianin hei kan hriat a pawimawh theihtawpin ke kan lo pen a rawng kan bawl a Lalpa tan theihtawp kan lo chhuah a ni maithei mahse Lal Davida ang hian Lalpa hnenah Lalpa Min enfiah rawh. Lalpa, rilru dik lo pu chungin rawng ka lo bawl em? Lalpa, keimah hian dik lohna eng nge awm ti a? Lalpa hnenah hian kan va inchhin thin a ngai. Lalpa hnenah hian kan va inenfiah thin a ngai. Lalpa hnenah hian va kal ila maw tawngtaiin, Lalpa, eng nge dik lohna awm? Keimah hian eng nge dik lohna awm ti a? Lalpa, Enge Pathian hian mi lo siam that thin hi a ngai a nih chu. Chu servicing kan neih loh chuan chum khat chu pawi deuh mai chu scooty ka neih thin lai khan tlan char char a servicing hi ka ngai pawimawh ngai lo nih chu. Chu ka ka leina company te hnenah khan ka va entir ngai lo nih chu. Ka tlan par par a chum khat chu Ka tlan lak loh lai hian ka scooty rawn khu rum rum a, a thi ta daih mai nih chu. Chuan zia lo khawp mai a, a thi daih a, hetah eng nge mechanic ka ko a, an han enfiah chuanin a engine kha a lo chhe vek a, chhan chu eng nge servicing ka tih ngai loh avang khan, ka va entir ngai loh avang khan, company hnenah khan ka va entir ngai loh avang khan a chhia a pawisa tam tak sengin ka chawi belh a ngai ta a ni. Ka Enge pawisa tam tak ka chawi phah hial a nih chu. Chutiang chiah chuanin e Lalpa hnenah hian Lalpa ka rilru hi a dik lo leh ta em le? Maw Lalpa ka lo chapo leh ta em le? Lalpa thinlung dik loin i hnung hi ka lo zui em? Lalpa ka rawngbawlpui te chungah te hian rilru dik lo ka pu em? Lalpa ka thinlung hi min fiah rawh. Engtin nge David-a'n a sawi kha? Keimah hian suahsualna kawng reng reng a awm nge awm lo en la ti. Mihring hi chu maw tha te hi ka lo ti. Inti awlsam leh thei lutuk, mahni te ka lo inhmu tha leh mah mah thin. Khatah khan Lalpa nena inmil lo keimahni ah hian a lo piang leh thuai thuai thin. Chutah chuan eng nge kan mamawh? Thlarau servicing Lalpa nenah hian Hallelujah kan thinlung mi lo enfiah leh zual theihna tur atan Lalpa nenah hian kan va inchhin a ngai, kan va. kal thin hi ngai a ni. Hei kan ngaih pawimawh van ngai tak em. Chuvang chuan hawh u, Lalpa sawi leh tuna ka sawi zawh tak ang khan Lalpa enge dik lohna ka neih? I thu ni loin ka lo kal em? Maw Lalpa ka rawngbawlna kawngah te hian nangmah thu nghak loin ka lo kal leh mah mah em? Enge insiam thatna tur ka neih? Thinlung rilru dik lohna putna enge ka neih? Mi chungah Lalpa a chang phei chuan kei pawh Pathian hian mi rawn hriat tir thin chu hei tia ka in en feh hian Lalpa enge dik lohna ka neih ka tih te hian enge mi lo ka pian thar tir deuh phei ka chuan tlema mi lo sawisel tu mi lo ei lo tu te kha Pathian hian an tana tawngtai sak tur ten ka thinlungah thu rawn sawi thin nih chu chu khatia Lalpa hnenah Lalpa enge dik lohna ka neih ti a ka lo in en chhin loh chuan kan lo kal pur pur ang a, servicing ti lo kha kan kal pur pur ang a, kan ti sual ang tih hi hlauhawm a nih chu. Chuvang chuan a hmasa berah chuan engtin maw motor lirthei reng reng chu company an leina te hnenah an va enfiah tir thin. Khatiang chiah khan keini pawh Pathian product te kan nia, Pathian hi company neitupa mihring zawng zawng hi Pathian product a siam chhuah te kan ni. Chuvang chuan Lalpa hnenah hian va in enfiah thin ang u. Maw, amah hian mi lo enfiah theihna tur tan va kal thin ang u tih hi a hmasa berah motor atanga lirthei atanga kan zir theih chu niin ka hria a, chu chu Pathianin ka thinlunga lo dah a ni a. Motor reng reng chu thla hnih thum hnuah servicing kan tih ngai thin. Mahse mihring te hi chu e, ringtute hi chu thla hnih thum mah chauh ni loin nitin zantin kan mut dawn te hian Lalpa enge ka dik lohna awm ti thin ila, Khatiangah khan Lalpan kan thinlung rilru dik lohna te kha a thuin a thil tih theihna zawkin mi rawn siam danglam, mi rawn her rem zel dawn nih chu, a dawhthleng te hi mi lo siam tha zel dawn nih chu. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Chuan a pahnihna atanga atana kan zir leh theih chu lirthei reng reng chu tlan chak lutuk hi a pawi a nih chu. He tia zin kawngah te chuan a sirah sign board an lo tar thin a, tihian lo inziak thin a, ka duh khawp mai, thlen lo ai chuan thlen tlai a tha zawk tihin lo inziak a. Thenkhat chu maw an thil tihna turah hmanhmawh tawkin thlen vat vat an duh vangin lirthei an khalh a, chak tawk tawkin an tlan a, mahse chak tawk a tlan na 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 kha chu a enge vanduaina kha engtin tin emaw ni khan an lo tawk a, accident te an lo tawk ta a. An kal tumna pawh khan thleng thei lo te khan an awm phah thin a, thil pawi zawk te pawh lo thlen phah thin nih chu. Chutiang chiah chuanin e, keini pawh hi kan ringtu nunah hianin tlan pur pur chu lirthei pawh chak tawk a tlan a khalh kha a hlauhawm ang chiah khan keini pawh hei hria ang u. Pathian lama kan kalnaah hianin e, kan lo hmanhmawh lutuk em? Maw? Kan lo tlan chak lutuk em? Hei hi kan inzawhfiah van pawimawh tak em? Rawngbawlna kawngah te hian kan lo hmanhmawh lutuk em? Hei kan hriat atana pawimawh chu ni, Pathian hianin e, rawng kan bawl thuai thuai a, a tana enge thlarau bo kan man thuai thuai aia a ngaih pawimawh zawk chu maw? Amah nena kan inkar siam thatna hi a ngai pawimawh hmasa zawk. Chuvang chuan hawh u, rawngbâwl tur hian hmanhmawh lo ila, Lalpa nena kan inkar tuma min hmuhpui loh maw? Hei hi kan hriat atana pawimawh ka tih chu lian lang lama lang theia lian taka kan chhan vak vak, rawngbâwlna te a san vak vak aia Lalpana ngaih pawimawh zawk chu lang lama ropui tak kan nih hmaa Lalpana ngaih pawimawh zawk chu lang lo lamah Tuma min hriatpui lohna lama thuk taka amah nena kan inlaichinna tih thuk hi Lalpan a ngai pawimawh zawk tih kan hriat atan a van pawimawh tak em. Hei hi lo hre rawh. Sang taka i chhan ai chuan Lalpan a ngaih pawimawh hmasak chu thuk taka amah a zung i kaih hi a ngai pawimawh hmasa zawk. Sang takah zung i lo, enge sang takah i lo chhang vak a ni maithei mahse i zung kha a thuk si lo chuan Chu i zum ber a thuk si lo chuan i lo san vak chuan tluk kha awlsam dawn. Chuvang tak chuan hei hi kan hriat atana pawimawh ka tih chu ni. Hmanhmawh lutuk lovang u, tlan chak lutuk lovang u. Lalpa hianin Hallelujah Amen. Vana kan kal hunah hianin e hei hi keimah leh keimah pawhin ka inzawt thin. Vana kan kal hunah hian Ka rawngbawlna ah mi engzah nge rawn kal thin? YouTube a ka sermon hi mi engzat in nge lo en thin? Ka thusawi kal tlang te, ka rawngbawlna kal tlang ten mi engzat nge tihdamna chang tih vel hi Lalpan mi lo zawh hmasa dawn lo. Mi lo zawh hmasak ber tur chu maw? Mite min hmuh pui miah lo. Ka rawngbawlna te kha chu miten min hmuh pui a ni. Mahse tumah min hmuh pawi pui lo va, amah nen chauha kan inkar hi a pawimawh hmasa ber dawn. Hallelujah! Hei hianin Enge min ti chang thin a nih chu rawng pawlin phak ang tawkin ke kan pen a, theihtawp kan chhuah ve thin. Mahse a tawpah chuan ka ngaih ka ngaih ka ngaihtuah thin chu a pawimawh ber chu ka rawngbawlna hi a ni lo. A pawimawh ber chu midangte Isua ke bula ka hruai hi a pawimawh lutuk mahse chu chu a pawimawh ber a la ni rih lo. Tun atana pawimawh ber chu Lalpa nen kan inkar hi tha em le? Maw enge Lalpa nena kan inkar chu chauh chu maw i thih huna vana i han kal hunah maw rorelna hmaah hian pawimawh ber tur chu tuna ka sawi zawh tak ang khan i rawngbawlna a i rawngbawlna hlawhtlin zia kha rorelna ah hian a pawimawh dawn lo. A pawimawh ber tur chu Lalpa nena in inkar Maw, tuma hmuhpui loh lai che hian Lalpa nen in inkar a tha em? A rukin Pathian i chi em? A rukin i rinawm em? A rukin Lalpa thu i lo awi em? Tih hi a pawimawh hmasa ber. Chumi dawtah chauh i rawngbawlna te kha chu a pawimawh a ni tih kha kan hriat atan pawh a pawimawh hle in ka hria a, chuvang chuan hawh u. Hallelujah Amen. Engtinge Isuan a sawi a, Pathian thu a kan hmuh kha mi ka bungruk tlang riatah khan aw mihring tha chu entir tawh che ni. Lalpana phut che chu enge ni? Dik taka tih leh khawngaihna ngainat leh i Pathian nena thuhnuai rawlh taka len dun a ni lo vem ni? Hallelujah! Rawngbawlna hi Lalpan kan lak atanga a phut a lo ni lo a ni chu. Engmaw lo phut? Thuhnuai rawlh a thu awih chunga, amah thlahlel chunga amah nena kan lo len dun kha Lalpan a ngai pawimawh hmasa a ni. Chuvang chuan lirthei pawh tlan chak lutuk chuan accident mai a hlauhawm. Chuvang chuan haw u, Tlan chak lutuk lovang u, Lalpa ngaichang chung zelin, Lalpa aw ngai pawimawh hmasa chung zel hianin ti ila, sang taka kan chhan ai chuan thuk taka zung kan kaih hmasak hi a pawimawh a ni tih hi hre thar ang u. Tin, a pathumna leh a tawp ber dawttu tan chuanin hei hi nia he sermon rawn chhuah channa ber pawh Ka kei chu hei ka thil tih that rawn sawina lampang ni lovin hei lirthei ka khalh te hian hun hi ka ui lutuk hi maw. MZU ah ka lut a, kalkawng hi darkar chan ve dawn hi bike khalh a ngai a nih chu. Ka hun ka ui thei lutuk hi ti hian ka ti thin ta a nih chu. Darkar chan ve vel bike khalh hei ka hun ka ui lutuk kha phone ah hian praise and worship Pathian fakna hla ka download teuh a ka ngaithla char char thin a nih chu. Ka lirthei khalh ti buai si lo khan tikhan Lirthei khalh pah khan Pathian ka fak a ti khan theih tawpin chu chu ka tih dan chhang ve, ka tih dan chhan ve hrim hrim a ni ta. Chuan chu ka rawn tlan ta nih chu ka hmaah hian lirthei pakhat motor hi a awm ta, tlan pelh ka tum thin. Maw kawngkawi kha a lo ni leh hman, kawngkawi te mi tlan pelh loh tur a nia tiraw. Kawngkawi kha a lo ni hman si, ka tlan leh leh a hnuah ka hmanhmawh deuh nen tlan pelh ka tum mahse Tikhan ka ka tlan enge ka pel hlei thei ta lo nih chu chutah tak chuan Pathian in ka thinlunga rawn dah tak chu maw la tlan tlan pelh ka hma motor kha tlan pelh ka tum nasat lutuk avang khan ka hma a lir thei kha maw leh pelh ka tum nasat lutuk avang khan ka beng a maw Pathian fakna hla ka ngaihthlak kha ka theihnghilh ta daih a nih chu. Lalpa ka kha ka theihnghilh ta daih, tlan pelh ringawt kha ka rilru ah awm ta a nih chu. Chutlai changa Pathianin ka thinlunga rawn dah chu hei hi a ni, Rawngbawlna kawngah te, Isua nung kan zuina kawngah te, Lalpa tana thil kan tihna kawngah te hianin e, Lalpan a lo ngaih pawimawh em em chu mi hi tlan pelhna enge mi hi tlan pelh hi i tum lovang u maw mi hi kan rawngbawlpui te a ni emaw tam dik tak chuanin mi tam tak hei ka rawn sawi selna lampang vang ni lovin rawngbawlna zawnah an rawn kal a mahse rawngbawlpui it sikna te rawngbawlpui te pawh thlak tumna te rawngbawlpui te ah an dik lohna a ni emaw an that lohna emaw rawn sawi chhuah sak phet tumna te kan rawngbawlpui te tlin lohna lai sawi nuam ti em em te Chu lirthei tlan pelh tum ang mai khan an rawngbawlpui te chu lo tlan pelh a, an rawngbawlpui te kha an it sik a, chuvang chuanin enge pawh thlak khan lo tum ta thin nih chu. Chutlai chang chuan a ni, tukin zingah pawh ka thinlung a lo fiah thar em em chu hei hi kan kan ngaih pawimawh thar atan a van pawimawh tak em, midang nena inkhaikhinna hi. Midang nena inkhaikhinna hianin sual lian tham takah min hruai lut thei ni tih hi kan hriat atan a van pawimawh tak em tiraw? Inkhaikhinna hian maw midang nena in-compare-na, inkhaikhinna hian thil pahnih chauh a hring a nih chu, thil pahnih chauh a hring. Chu chu enge ka tih chu kan tih chuan i va inkhaikhinpui te kha maw i aia sang deuh nia i hriat chuan anmahni kha i it sik ang a, an rawngbawlna te kha i it sik dawn nih chu. Chuan In i i va inkhaikhin puia te khan nangmah aia hniam deuh nia i hriat chuan anmahni kha i hmu si tang a, nangmah kha tha bik maw rawngbawlna ah pawh ti thei bik enge tha tha deuh ang khan anmahni kha tha lo deuh ang khan i ngai daih dawn nih chu. Chuvang chuan inkhaikhinna hian rah chhe tak pahnih chauh, pakhat chu mahni insitna, pakhat chu chapona, chu bak chu inkhaikhinna hian a hring lo ni. Chuvang chuan rawngbawltu tam tak pawh inkhaikhinna thang avanga lo tisual tam. takin awm tawh thin a nih chu. Chumi vanga lo tlu chhe ta mi tam tak hei God's General tih lehkhabu hi ka chhiar thin a nih chu. Chutah pawh chuan rawngbawltu pakhat kha Enge a lehkhabu ziaktu khan a rawn ziak tho a pawi loin ka hria a, Jack Ko tih hi awm a nih chu. A bawn lutuk a rawngbawlna a rawngbawlna pakhat ka en va YouTube ah hian video hlui deuh hi lo awm a, mi hmai hian cancer hmeichhe pakhat hi hmaiah cancer a lo vei nih chu. Jack Ko chuan maw ka hriat sual loh ka hriat sual palh tak chuan next ah ka rawn sawi fiah leng a mahse Jack Ko ber kha ni ta in ka hria a, tu emaw ber chu ni ta. Kha kha maw an tawngtai lai ka en a a pui zia chu Hmeichhe pakhat a tawngtai khan cancer a tawng a dam nan a tawngtai mai lo. A hmai a a hmai kha a lo cancer vung luai a, a hmai a cancer sik te kha a zuk pawt chhuak vel ni chu. Chuan a kutah te hian sik cancer sik te kha a rawn la chhuak a, chawp leh chilhin chu lu chuan damna a chang nghal ni chu. Chutiang khawpa tidam theihna thil pek nei ropui lut tuk. A hun laia mi zawng zawngin an ngaihsan khawvel hmun hrang hrang atanga a thusawi ngaithla tura rawn pan khawm thin. Chutiang khawpa mi ropui a ni nih chu. Mahse maw a tihsual pawi deuh mai chu an hun lai khan a rawngbawlpui pakhat hi lar deuh ve tho hi awm a ni chu. Amah pawh kha lar lutuk a mi pawn an ngaisang. A rawngbawlpui pakhat hi a lar em em a ni chu. Vanduai thlak tak mai a rawngbawlpui pakhat zawk kha a it sik ta tlat a nih chu. Ani chuan tihdam theihna chu mi hmaia cancer hrik te a zuk pawt chhuak tawp a nia, a pui asin tiraw. Chutiang khawpa thil tih theihna nei nasa a nih chu. Mahse e a a tihsual pawi ta em em chu a rawngbawlpui a hun laia rawngbawlpui kha a it sik lutuk a, hall a sa dawn nih chu. Hall a sak dawn te khan maw an tisa ve zia chu, tisa taka rilru put zia chu Hall a sak dawn khan ti hian a assistant te kha a zawh tir nih chu. An hun laia a rawngbawlpui pa hall len zawng kha a va zawh a va zawt chhuak ta ti hian a ti. Hall kan sak chuan chu pa hall aia lian setin kan sa tur a ni te ti nih chu. Chu rawngbawlna kha chu nei nasa viau mahse maw midang nena inkhai khinna, midang itsikna, midang lehpelh tumna, midang pawhthlak tumna khan a ti buai ta a. Chutah chuan a tawpah phei chuan kum 39 vel lek niin vanduai thlak tak maiin kha rawngbawltu ropui lutuk kha mual a liam ta nih chu. Chuvang chuan hei kan hriat atan a van pawimawh tak em, inkhaikhinna hi bo rawh se. Saula pawn enge tihsual? Samuela pakhatna bung 18 chang sarihah khan kan hmuh danah chuan Saula'n a sang a sang, Davida'n a sing a sing tih a hriat veleh Saula chu a thin ur ta em em a, Davida thah a tum ta nghal a nih kha. Engmaw Saula sualna inbul channa kha Davida nen inkhaikhinna. Davida kha a itsi tlat, Davida kha lehpel a tum tlat, Davida kha pawhthlak a tum tlat. Chuvang chuan a ti fuh ta lo ni. Hei kan hriat atan a van pawimawh tak em. Rawng kan bawl zel ang, Pathian tan theihtawp kan chhuah zel ang. Hetah hian hawh u, kan rawngbawlpui te hi mil loh te hi nei lovang u. Kan rawngbawlpui te tan te hian tawngtai sak nasa ang u maw? Dik tak chuan mihring thinlungah chuan rawngbawlpui te it sikna ni emaw, a an chungah rilru chhia va put kher loh pawn tlem a, maw thinlung dik loh put chang te pawh lo awm thin. Mahse khatah tak khan min chanpui turin Davida ah khan Lalpa enge ka dik lohna awm maw? Tah tak khan i dik lohna awmah khan Lalpa hnenah hian sim thei tura pui tur che in i dil ang a, it sikna tha loin a rawn tihbuai thin te pawh chu Pathian khawngaihna in hnehna Hnehna a lo hruai zel zawk dawn che a ni. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Chuan lirthei atan atana a tawp bera kan zir kan hriat tur atana pawimawh chu lirthei hi maw man to tak niminah bawk chuan kan han sawi nge ah petrol thun tur khan ngai zelah khan ngai zel petrol pump ah khan ka va kal ta a ni. Chuan ka hmaah bike tha vak lo a awm a, ka sirah motor nalh em em a awm a. Maw chuan ka hnungah bike tha deuh te awm a, scooty tha deuh te awm a, ka bike pawh tha ve pangai tak Pathianin min pe bawk a. Chuan a then scooty chhe deuh te an rawn khalh a. Ka ngaihtuah tak chu bike nal deuh leh maw scooty chawng deuh pawh khan enge an mamawh kan tih chuan petrol an mamawh vek. Bike tha lutuk khan petrol a mamawh a, chuanin scooty chhe lutuk chawng mawi loh ni lo se scooty chawng ve deuh pawh khan petrol a mamawh. Chutiang chiah chuan hei kan hriat atan a van pawimawh em? Ringtu kal thui, ringtu thleng sang tawh, speaker i ni emaw, pastor i ni emaw, kohhran upa i ni emaw, rawngbawltu i ni emaw, i mamawh ve tho chu maw? Ringtu piangtharin eng nge mamawh? Thlarau chawlak a mamawh. Chutiang chiah chuan keini Hallelujah! Lalpa rawngbawltute pawh hian thlarau chawlak hi kan mamawh ve tho ni tih kan inhriat atan avan kan hriat atan avan pawimawh tak em. Mi tam tak chu rawngbawlna te an kal a, maw chuanin eng nge dinhmun sang tak tak te an rawn chang mahse khatah tak khan Pathianin a dah an anmahni a dahna hmun a san tawh lutuk avang khan thlarau chaw lak ber hi an ngai pawimawh leh ta thin lo a. Chumi vang tak chuan thlarau chaw, Bible chhia leh tawngtai, maw Lalpa aw ngaihthlak te, Lalpa fak leh chawimawina tur atana a hran pah a hun serh hran te kha an ngai pawimawh leh ta lo a. Chuvang tak chuan rawngbawltu ropui tak tak pawh an lo tusual leh pah phah ta A lo tluh sual leh tak phah thin a nih chu. Tuna tunlaia ka rilru tina deuh mai chu a hming chu ka sawi kher lo vang a, mahse ka sawi zawng hianin a tam zawk chuan inhriat ka ring a, khawvel pumpuia rawngbawltu lar lutuk a ni a, a boral a ni. A boral zawh veleh khan khami a dam chhung zawng khan rawng a lo bawl chhung zawng khan hmeichhia a lo thlem nasa lutuk a, hmeichhe za chuang a lo mutpui tih kha a thih hnu a rawn hre chhuak ta. Ama kaltlanga piang thar leh amah ngaisangtu an tam lutuk a nih chu kei pawn ka ngaisang, ka zah lutuk, amah kha ka sawi sel lo, amah a Pathian hriak thihna awm te kha ka la zah lutuk tunah pawh hian, mahse a tihsual atang chuan lo inzir tur kan niin ka hria, chuvang chuan rawnga bawl nasat em em chung khan enge lo tih? Thlarau chawm ber kha a lo ngaih pawimawh loh avang khan, thlarau chawlak ber kha a lo ngaih pawimawh loh avangin chu hmeichhia nupui nei reng chungin hmeichhia tam tak a lo mutpui a, a then chu a lo pawng sual ti tih a, a thih hnuah chauh an rawn hre chhuak nghe nghe nih kha. Chuvang chuan hei kan hriat atan a van pawimawh tak em. Eng anga kal thui tawh pawn thlarau chawlak kan mamawh a, eng anga kal tir pawn naute senin chaw mamawh Maw, kum sawmmi pawn chaw mamawh, kum sawmhnihmi pawn chaw mamawh, kum sawmkawmi pawn chaw mamawh, chaw kan mamawh vek chuvang chuan chaw, thlarau chaw mamawh lo khawpa thleng sang a awm theih loh chuvang chuan thil dang zawng zawng aiin nang leh kei hian kan ngaih pawimawh tur chu Lalpa ke bula va awm a, Fianriala Lalpa nena inpawl a, Bible chhia leh tawngtai, amah fak leh chawimawi hi kan ngaih pawimawh ber ah lo chang thar leh rawh se tiin aw tuna a point palina chu ka rawn khar ang a, eng eng te nge kan zir kha? Vawinia chuan lirthei atanga ringtuten kan zir theih pawimawh tak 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 kan zir chhuak a, chuan a hmasa bera kan rawn zir chu lirthei reng reng chuan va In enfiah a ngai thin, servicing tih ngai thin, chutiang chiah chuan thlarauah hian servicing kan tih ngai Lalpa, enge ka dik lohna awm ti a, Lalpa ke bulah hian mi lo siam, mi lo siam that thar theihna tur atana kan dik lohna Lalpa hnenah hian kan va inzawh thin a ngai. Chuan a pahnihna khan tlan chak lutuk, midang leh pelh tum lutuk kha a hlauhawm a ni tih kha kan rawn zir leh bawk a. Chuanin Aw, aw khami kha a pahnihna kan rawn zir nia chuan a pathumna ah chuan mi lehpelh kan tum chuan a lo hlauhawm thin. Chuvang chuan it sikna te, rawngbawlpui te it sikna te hi lo bo rawh se tih kha a ni a. Chuan a palina ah chuan lirthei man to tak leh tlawm tak hian petrol a mamawh ve ve. Chutiang chiah chuan rawngbawltu thleng thui tawh tak leh rawn bul rawn chan ve mai pawh pawhina kan mamawh tlan vek chu Lalpa nena len dun a ni tih hi kan hriat thar van pawimawh em. A thu Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen.